tlangwal pakhat lo langin ani hi a rol puite tluka chon ral be thiam bik tak ania ama hi tangtlan ni in an top secret azira wagin elders te chuan tha ngei tumin an uma an tlan dana chuan he an secret thetu te chu thi ngei turin an ti thin ma se chu tiaman mai thei chi chu ani hau lo mai an beina te chu purple demon ai mangin alo bum zela athil zir sang awang chuan man ro mangpon an man thei ta hau lo ti chuan second elder chuan amhan ruala chuakin leaders mangin akapa ma se chung a beina te po chu a kut chu tikhalin zuan iu hen mangin alo dang le ta veka chung mai chu alani ha ulo elders dangin an beina te po chu ghostly trace mangin alo bum le zela ti chuan tlan che zelin forbidden place devil may cry anti na mun chu awatlan thlenga ti chuan tlan na turdang nei to lovin elders enga mozat chuan an hual ta rup mai ti chuan zoimu ngai ni herin top secret po zirse an plans a phasan ngai lo thu asoya ti chuan elders ho chu man ro tha chung chuang tang lotus of buddha rage ama sim ngei chu apia akor chu a phela mani inti hlum tumin abula kha ma chun azong thlata ni ma se thi lovin khovel danga apiang non lia he apian non na khovel hi solen ani ti chuan khote pakhata kho sain anuin boral santoa apa zurui reng thir deng tu nen an kho sadu nani an khuwa chuan kum tam tak chung soul master anei to lova chu wang chuan an khuwa ho tu pakhat chu tang hle in naw pangte soul master ani theido dem ti chu kumtin a chektir si ani ti chuan nuading city tagin soul master pakhat alo kala ani hian martial soul engangian nei soul master ani theido dem ti alo chek sak do nani he khovel hi chu a khovel ma sanen khan in anglovin an martial soul a zirle a level a zirin an chakdan le chaklo dan te a in te thinani ti chuan an zirtir tupa chuan a martial soul ti chuakin ani hi lone wolf ani ti chuan a power manga puin na pang ho chuan eng ang soul nge an nei ti chu a en saka a ma saber chuan a martial soul chu ati chuaka tool soul ni in imbeinan le ral beinan man tlak lo enga tan ma man tlak lo ani ti chuan crystal ball la chuakin naw pang chu a khoi tira hei hi soul power te na in martial soul man tlak lo nei ma se soul power an nei chuan an la training thei thowa ma se van duai thlak takin soul power engma a nei tat lo mai pakhat te tein eng martial soul nge an nei chuan en veka ma se tool soul vek nin man tlak pakhat ma alo lo atopa chuan mi panaw pang tang san che chu abang ta a tang san chuan a kut chu la chuakin a martial soul chu a ti chuaka a kut atang chuan him polo chuakin hei hi blue silver plan ani ma se he thil hi in beina na man tlak lo tia hriat lar din endik tupa chuan engatan ma a man tlak lo thu a hrila ma se tang san chuan endik tupa mu lovin a kut veilama tang chuan tu bo ang tak mai hi alo ti chuaka ti chuan endik tupa chuan an zawai chuan man tlak na om lovin soul master an ni theilo tur thu a hril hloma chu thu an hriat chun naw pang ho chu tang san ati lo chu an ho ta veka tang san chuan crystal ball a soul power ala check tir velo awangin en chin turin adila ti chuan crystal ball chu va khoin room chung zong te chu a en chuak vek mai le an endik tupa chuan chu tiang thil a mu chu mak ati kher mai a chan po tang sana chu full soul power a pian wangani full soul power a piang mihring a vai khat mu na ani hiala ti chuan po na chuan putar pa khan lo hakin an ina azui ho ngala elder chuan apa hena afapa chu nuading city a kaltira soul master ni tir turin atia ma se apa chuan alo phal lo bur mai an nuwa chuan tangsan chuan a martial soul chu a en tira blue silver plan a mu chuan hlim lo ru hle in room chunga chuan a lu san ta deya tangsan chuan a kut velama tu bo ang tak chu ati chuaka apa in a mu chuan misual rolin an beilaya anu pui thi dan te chu ri chuakin tangsana bula chun avakal ngala he atubo ang tak hi clear sky hammer ti ni in soul master te nei chi a chuan a chakber pol le an hlo ron ani chu mai ba ka chuan tangsana chuan a kut veilam le dinglama chuan a nei ve ve a he tiang thil hi thilwang tak nin dual element nei hi chu an om ngai me ulawani chu mi pi alama full soul power alani le zel bok apa chuan soul master ni tir churem ti toin
akut veilama clear sky hamar chu tuma hmutir lo tur le a top kho ka lo chon hmangmi lo turin a in tiam tira ti chuan tangsana le an khoi elder chu new ding city a kalin soul master school a chon kal atum ta a gate veng tu chuan thingtlang mi ti in lu alo phal lova ta chuan in nial boin tangsana chuan akut chu man sakin an hnek leng do ora chuti lai tak chuan an school headmaster thian pakhat grandmaster localin tangsana chu achunga chon a hruai luta grandmaster chuan endik tu lekha atagin full soul power anei ni ti a hria chu wang chuan martial spirit panhi anei po chu a ring hala a zir chian na tang chuan dual element nei pathum na chi ani tangsana chuan grandmaster in athuruk te thlenga a hriat veka wang chuan thingthria chi bai bukin a master atang turin adila ti chuan room pakhata valutin chung ho chuan lo endikin a room tur an hril don ani lekha chu pein grandmaster chuan a kalsana chung ho chuan a room tur hrin a kalna tur te chu an kom huwa tangsana chuan a room tur chu hmuin room kongkhar chu anam honga chuti lai chuan a roommate tur pakhat chuan alo being hal ta chiam mai mase a kut ding lama tang chuan a power ti chuakin olsam tein a tukzal ta dera midang ho chuan an kut an lo benga an room dana chuan mithar chu in bei pui zelin a chakber chu room ho tu a an da thin chuti lai chuan an room a chuan mei chenau pang pakhat alo luta ani hi zia u ani ani po hi mithar ni in helai mun hi a room ani tur thu alo soya mase an room in dan chete an neya wang khan a ability test turin an boss thar nen chuan an in beyanga ya an thil ti dan vel chu zia u phur zong tak alo nia ti chuan room boss thar tangsana nen chuan an in beying hal tamop mop mai tangsana chuan zia u skills man te chu alam hu ngai lo le hriat ngai lo awagin beilet har atil he a zia u chuan tangsanin a beina a skills man te chu olsam takin alo bum zela zia u chu tlan phein raw skills amhanga tangsana taksa chun avir kwal ta pap pap mai ako nga tloin tangsana chu atukzal ta hna pa ti chuan tangsana chu lo harin zia u chuan a rol puya chun chak ati thu te chu alo hrila tangsana chuan a skills man ho te kha ala hriat ngai mi lo awangin mak atiru hle a ti chuan an boss thar tangsana an hi awangin zia u chu an boss thar anita a mi thar tan pon pha tur pakhat che a om to awangin zia u chuan tangsana nen chuan an khum chu in zom tirin pon chu an pha dun ta a grandmaster a master thar chuan tangsana chu kawin akut veilama a martial spirit chu a entira akut veilama hotian hamar a mu chuan a thulai po chu ading zoka ti chuan a master chuan akut veilama clear sky hamar chu tuma mutir lo tur le a top kho ka lo chuan hmangbi a lo turin a hrila chu tianga apa le a masterin man chu phal lova thup tura an ti tat mai chu thiat chian a chak hle a ti chuan a master chuan spirit drinks anei theinan monster omna hmuna chuan hroi atum ta a